Awle tun tum chu tlemin kan thu tak ve leh deuh nge a ho viau tho mai thei a Mizo tawng thu mal mawi deuh deuh tian kan han ngaihtuang a Mizo tawnga thu mal hrang hrang khang han mawi zual deuh deuh ka tih em em te tlemin ka chhui zau deuh dawn a bawk a na chu chu kan sawi dawn a ni. Aw reh dal ah ni rawh se umm a hmasa berah chuan ngaihzawng ngaizawng tih hi tia han ngaih mai chuanin a ho hmel a ni amaherawhchu ah kan sawi zau mai mai ang a ngaihzawng leh ngaizawng mi tu emaw in tu emaw. Maw a opposite sex a kha mipa in hmeichhia, hmeichhia in mipa emaw khatiang kha a hmu ta chuan a hmel leh pianzia a va hmuh ringawt atang khan a ngaih chi maw a ngaih zawng tak kha a ni kha a mi hmuh a opposite sex a kha chuan a bulah a va awm a a mizia thleng chuan a ngaih chi tak mizia a ngaih zawng tak kha a lo ni ta bawk a. Chu tu emaw chu tu emaw chuan a nun a ti danglam ta vek mai ni. Chutah chuan kha a ngaihzawng tak khan kha mi kha a ngaihzawng tak a lo nih ve bawk chuan an pahnih khan an lo inngaizawng dun ta a ni. Chuvang chuan he tawngkam ngaihzawng ngaizawng kan tih hi Ih ho te anga lang mah ni se a mawi a, a ril em em bawk a ni maw story kha kha bak kha bak kha sawi tur dang pawh a la awm tho ang amaherawh chu khami atang ringawt pawh khan a mawi em em a ni min a ngaihzawng tak a hmu a kha a ngaihzawng tak mi zia leh pian zia lo nei khan kha mi a kha A ngaihzawng tak a lo nih ve bawk avang khan an lo inngaizawng ta a ni. Umm, mawi khawp mai he tawngkam hi. Chuan pahnihnaah chuan ṭam hnem, hei chu a romantic lo ang reng khawp mai a. Ṭam hnem kan tih hi kan hrilhfiah dawn chuan rilṭam tireh hmak thei thil ni si lo. Rilṭam tireh hmak lo tura thil eng emaw kan ei a, kan rilṭam zualpui a reh ta ang hi nia nga chutiang chuanin a hrilhfiah theihna rinawm a. Hnem tih bik hi e hrilhfiah leh dawn ta ila, tu emaw chu a kawppui, a bialnu emaw, bialpa emaw, a nupui emaw, a pasal emaw nen a inthen ta. Hrehawm tiin a tuar em em a ni. A bulah a thian pakhat tu emaw a rawn kal a, a rawn sawipui ta a ni. Chuan a rawn kawm hlim bawk a. Kha thil kha hrehawm tuar mek tu kha eh kha a rawn sawipui khan a hrehawmna zawng zawng kha a lak bo sak lo. Mahse a tizia awm ve ta tlat a ni. Chu lo leh chuanin thihna vanga khawharna pawh kan inlenpui a. Khuar inah kan leng a, kan zai a, thute kan sawi a, kan inthutpui a, kan titi a. Khatah han mitthi kan ngaihna zawng zawng kha kan inlak bo sak miah lo. Mahse, tlem chuan a zia awm pha a ni. Sawi kual deuh a, ṭam hnem kan tih kha rilṭam ti zia awm. Kaikawpa ṭam hnem tih atanga lo chhuak a ni ta. Chuvang chuanin ṭam hnem tih Mizo ṭawng rilṭam zualpui ti reh tura tlem te ei khami a rawn chhuah chhoh dan ṭam hnem tih a word he Mizo ṭawng word te hi a mawi a, a fuh a, a ril reuh em em bawk a ni. Chuan ka sawi thui dawn chuang lo a. Pathumnaah chuan hmelma teh lawl a word mawi a hmelma han tel daih kha mahse chhuah lo chhuah dan nia ka hriat lam hi nia ka sawi na chhan chu hmelma tih hi a lo chhuah dan i hre lo mai la a hming hi an phua fua a mawi reuh ka tia rawn chhuah dan hi. Ih a tha lo lam mah ni se a mawi riau a ni. Hmelma tih chu kan huat zawng kan huat em em, chhe vek tur pawh pawi kan tih loh tiin hrilhfiah ta ila a fiah kim chiah lo maithei mahse a hriat fiah thiam aw a hriat thiam thei a ni thung a. Hmel tih ringawt hi chu hrilhfiah ngai lo lo ni ta se, hmel chu hmel ni ta se. Ma tih lai. He thumal hmelma tih tifiahtu leh timawitu hi niin ka hria. Miin a nupui a ma a nih chuan kha a nupui kha a duh tawh lo tihna a ni. Kal bo mahse pawi lo maw? Lo nei miin a lo lo a vat a chuan a lo va kha a thlo a, mahse a thlo a thlo a, mahse thlawh kim loh mak maw ma mak chin a nei ta a ni. Kha a lo kha a ma a nih chuanin ih a enkawl tawh ngai lo, a ma. A lo a mah nih chuan chutiang chuan tu emawin kan pawi sawi emaw kan huat em em te sawi nana hmelma an nihna kan duh lo an awm dan kan rem lo kan tihna atana hmelma maw an hmel ringawt te an mahni hrim hrim kan mah a kan duh lo kan hua a ni an awm dan pawh kan rem lo kan rilrem zawng a ni lo. Khami kan sawina atana Mizo tawnga hmelma a lo awm hi a word a tia lo chhuah dan nia ka hriat a nih chu keimahna ka hriat dan mai mai a dik kher ang em chu ka hre chuang lo mahse chu hmel leh ma a inkawp a mi kan huat deuh sawina atana Mizo tawng hetiang an lo a lo chhuak leh Mizo tawng hetiang a lo awm hi a nalh ka ti a mawi ka ti chu ni leh ta sela. A dawt leh ah chuanin palina umm hmangaih hei chu a fiah nghal mai a chiang viau a mahse ih chhui chian hian a lo mawi leh zual a hmangaih tih thumal pakhat hi thumal pahnih ah then chhin ta ila hma tih chu kan hma hun tiin tawi deuhin a hrilhfiah thei a ngaih tih erawh chu. Ngaihtuahpui, ngaihven tiin a sawi theih bawk ta. Chuan tu emawin i hma a ngai a nih chuan i tan thil tha ui lo anga i chhiatna tur a ti ngai bawk lo vang. Chuan ka hmangaih che kan intih hian kan hma kan inngaihsak ngawt ni lovin a tan a va inpumpek theihna kha huam tel tlat thung a ni maw. Chuan mi hmangaihna avangin a na ngai lo va. Sawmzia chu mi tu emaw va hmangaih a, chuan a tan a tha duh a, chuan kha mi pawh kha hmangaihtu neih chuanin maw hmangaihna der lam kha ka sawi ni lo nia, ih mi hmangaihna avangin a na ngai lo va, a der avangin a na zawk thin. Tawng mawi sa nia kan hriat hi belh chian a dawl em em a ni Mizo tawngah hian. Sapin I love you an tih ah hian Mizoin Ka hmangaih che kan tih hi a mawiin a kawh thuhmun si hi a ril zawkin a hriat a, chhan chu kan hma kan inngaihsak a maw, kan hma hun atan te thil tha kan induhsak a, kan inngaihtuahsak a, chuan ih kan hma ngaihna nei miah lo tuina ka hmangaih che min tih chuan kan na thin maw ni chin a ka sawi ang khanin min hmangaihna mi hmangaihna avangin an na ngai lo a der vangin an na zawk thin ka tih kha. Kan hmangaihna nei miah lo tuina ka hmangaih che min tih hian kan na zawk thin a, chuvang chuanin hmangaih tih dik tak hi chu a mawi a, hmangaih tih tawngkam hi chu a mawi a ni. Ih Mizoina hetiang ang tawngkam kan nei hi a mawi em em a, ril em em bawk a ni tih kha ni ta a ni. Umm. A dawt leh ah chuanin tlanchhia der dur mai a, tlanchhia tih hi chu kan thil hlauh zawk tak emaw kan ngam loh thil eng emaw kan tawn changin chu kan thil hlauh lo lam pan chuan chak takin kan tlan emaw kan kal emaw tihna a ni ta tlanchhia anih chuan a ho hmel mahse heti zawng hianin ngaihtuah chin ta ila. Kan kal mai mai ai chuan kan han tlan hlawk hlawk te hianin kan hmel hmang hi chhe zawk a ni maw dik tak chuan tlan hmel tha em em an awm miah lo maw kan tlan chuanin kan tanga hlauhthawn a nih phei chuanin kan hmel kha a chhia a ni maw kan hlim hmel ai chuan kan hlauthawng hmel pawh hi a chhe zawk bawk ta a ni tlan chhia a nih chuan kan hmel lan dan kan hmel put hmang pangngai aia chhe zawkin kan che tihna a ni chuvang chuanin. Tlan chhia han intih kha a mawi a nih kha tawngkam kha maw a mawi phah ta em em ta a ni. Kan tlan laiin kan hmel a chhia umm chuvang chuanin tlan chhia han tih kha aw kan thil hlau emaw kan duh lo zawng emaw kan hmu a chak taka chu lo lam pana kan kal kan tlan kha a nih miau vangin he tlan chhia han tih kha a mawiin a awmzia lo nalh em em bawk tihna a ni. Tlan satliah hmel pawh kal mai mai ai chuan a chhiat zawk chuan hlauthawng deuha tlan phei chu a chhe zual dawn lutuk tih kha hriat reng bawk a. Chuvang chuan tlan chhia tih kha a tawngkam te hi a ho hmel mahse a lo mawi em em bawk si a ni. Umm chuan a tawp nan. Zawhna pakhat a ho deuh. Chungleng leh hnuaileng indo chhan chu Satelin rulpui tui a bawh keh a, Muraiin a lo chhan vang a nia. Satel kha hnuai lama cheng maw hnuaileng a ni. A chhantu lah chu chung lama cheng chi chungleng a lo ni thung daih a. Chuan kha chungleng leh hnuaileng indo ah khan a inbei nasa hle ve hle a ni. Chengkawl te pawhin pi te ngal den tliah ve phet an tum tih te kha a nia. Chuan zawhna chu hei hi a ni, chhang tha ber tan lawmman a awm kher lo mai thei. Satel kha khawi lamah nge tan ve ang? Chhanchhuaktu mura lamah nge chungleng maw? Chhanchhuaktu mura chungleng lamah nge? Thah tuma umtu rulpui hnuaileng lamah khan a tan ang. Thiante nen kan rawn discuss ang a next video chu chu bawk a na. Kha ha i mahse in rawn chhang dawn nia aw in rawn chhang ang. Chuanin a tawp tak tak nan chuanin Pathian hianin ih mihring hi a lo va siam thiam em ka ti a. Mipa hi mipa ka nia mipa thlirna atangin thlir ta ila ahh hmeichhia kan en vang vang a a hnute va nalh e te kan ti a a mawng bawr va nalh e te kan ti a maw kan taksa rau rau a hmeichhia rau rau a tenawm zawng a lo ngai lo ula zahmawh leh eng a maw pawh kan taksa rim chhe lai lai hi Pathianin a mit latu atana hmang thiam leh hetiang a mihring rilru a siam thiam hi ropui ka ti a, lo ngaihtuah chhun zawm ve mai mai ru. Chu zawng chu ni e, video min lo thlir sak ngaithla pawh ni maithei tute chungah lawmthu ka sawi e, aw like and subscribe te an tih ve thin kha ka thiante nen kan rawn lang leh vat dawn nia. PC Justy Channel hi Lo ti ve chi dawn nia.